i lo ha maw? I chau em? Chau lo ve, hna ka nam deuh e ka tia. Khawvel Mama te unau ho hian awm teh diak a, in va reh teh hriat ve. A, Mama chu a class bang an thian te lehkhabu haw turin a kal ta. Mami erawh chu zingkarah kan buai thei si a, khawnge Faith Promise kan khawn ange tia a chhuak ve ta nih kha. A, naupang ho dang chu khitah an in fiam a niang kawt velah. Thingpui i in phawt dawn nge i inbual dawn tui lum pawh a awm a? A, hahchawlh pahin thingpui a chawlh in hmasa ila inbual te chu muangchangin mawle. Ti daih lama Mama nu, kumin chu Pathian khawngaihna zarah kan thlawh hma pawh kan sawhthing hmun te pawh that kum tak tur niin ka hria a, zu va inzah a ngai ang a, quintal za chu thawh sawhthing pawh thar thei turah ka inngai a. Tin, kan serthlum pawh khu kumin chu rah kum tur nia ka ngai, a lawmawm viau dawn a ni. Aw, a ni khawp mai Mama pa. I thawhrimna zarah kan chhungkua pawhin tun hun hi kan thleng a, mahse i thawk hah lutuk anga i taksa te hianin a tuar ang tih hi ka hlau a, min dam reipui lo ang tih hi ka hlau teh meuh mai a nia aw. Manu thin nia. Pathianin hriselna leh chakna mi a pe a, chuti mai a hman zawh chi a ni lo. Kan thawh nasat pawh leh kan chak tulh tulh dawn a lo. Hei aia rim lo deuh a thawh dan hi a awm ang ka ring. Mama te unau pawh hei Pathian khawihna zarah tunah chuan an lo puitling ve dawn tawh a. An zirna te tluang takin Pathian khawngaihna zarah an rawn hlawhtling ve ang a, chumi hunah chuan mi an chawm let ve ang a, chumi hma chu taima taka lo thawh tang tang hi ka mawhphurhna a nia, chuvangin lo thawh tang tang phawt a ngai a ni. Thingpui ka inzawk ta, kan inbual tawh ang e aw. E ka nu nangmah chuan lo awm. Aw ni e. Enge ka nau te ho hi an awm a, ka pa pawh i lo la hawn ang e. Aw lo haw tawh e pa chu a inbual a, mami chu hei promise a khawn ta a nih kha, midang chu pawn an infiam a nih kha. E ka man i lo buai lutuk ang tih ka hlau a, ka man hmawh lutuk a vawk chaw rawn pek kha a ngai sia. Aw mama thin hi mi hi ngaihtuah thei lutuk a, i man lo te chuan kan lo pe ve mai tur alawm. Vawk hian i pek chauh em mi a ei duh? A ni bik lo e chuti nih chuan ni dangah pawh i pe ziah tawh dawn nia, a tlai hmai ni ka va pe nghal mai nge. A ni le aw, han pe la, chuan chhung inkhawm kan nei dawn nia. Aw le. Ka ril ṭam lutuk, inkhawm te ka la duh dawn sia, thawk loh ei hma mai dawn maw ni le? Aw mam ṭhi tut tut hi mi dang pawh an ril ṭam ve tho lawm, i pa inbual zawng a, i u vawk chawpe lo hawng a, kan ei mai dawn lam chung inkhawm te kan nei ang a, i naute ho te pawh an lo haw ṭep tawh ang. E, Mami i lo haw ta maw? I va khawn kim tha thei em? Aw, kim a ni mai, mahse in hnih khat vel awm lo an awm a, naktuk zingah ka kal leh ngai ang. A ni tak chu. Thawhlawm khawn te hian chuan hei a dan ve reng a nia. Vawi khat a hmuh kim bar hi chu a awm thei lo a ni. E, Mami i lo haw ta maw nangni pawh? Mam pawn bawk chu pek zawh tawh hi. Kan kim ta bawk a chhung inkhawm lam te pawh hawi dawn tawh ila. Aw, a tha ang. Vawi hnitu hun nge ni kha? Hei chu mama i hun a ni lo mi? E, ani chuan mama han hmang ta che. Lo lut rawh. E, pi chhuan i awm maw? A, Puia lah ni rengin eng ei duh ve teh mial a, lo thu rawh, lo thu rawh. A, englo a nia, tunlai chu kan college result nghah lai a nia. Admission han tih leh turin pawisa inhlawhna tur ka mamawh a chu chu ka rawn zawt tawp mai cheu a ni. Aw, Puia hi chu i fel thin mang e. Keini la rinzuala ve zawng pawisa hi ti tuah hum reng ringawt mai a, lehkha ka zir e tih leh zir tha peih bawk si lo. Rilru hi ti hah thin teh asin aw. Ngawi rawh, inhlawhna chungchang chu kan pa kan rawn ange aw. Mate pa! Enge maw ni ka luah luah thin aw, mi hi au leh luah luah thin a. A hei Puia hian inhlawhna ka duh mang e, kan college chawlh chhung intuak nan a tia. Aw a ni maw? Kan in sakna lamah te sawnin a thawh tir ve theih mai lo mi? Aw. Tunlai college naupang ho hianin hnathawh te hi zah an laiin ka hre tawh a, Puia i thawk peih ve tak tak dawn em mi? Peih tak tak e a, hei in mi hriat angin kan chhungkua chu kut hnathawka ei zawng kan ni a, hetia college chawlh chhunga inhlawhna te ka lo hmu nih chuan Ka nu leh pa pawh nasa takin ka lo chhawk zangkai thei dawn a, a rem theih chuan ka lawm ngawt ang. Umm, chutia i thawk peih tak tak dawn e chuanin naktuk atang te pawhin i rawn thawk tan ve nga ni mai alawm. Puia chu college zirlai meuh ni sia, hetia mi in sa inhlawh pah hi zak pui zak lo man ve. E, chutiang a ni hleinem, college zirlai nih vang maia hnathawh kan zah te chuan kan rama sum tam tak hi hnam dang lehkha thiam lo zawk ten kan thawh thiam ve rengah pawh sum tam tak min chhuhsak reng dawn asin. Han ngaihtuah lah kum khat chhung ringawt pawha phai vai hoina sum min laksak hnem zia hi an thawh thiam ang. Mizo thalai te kan thiam ve tho a, heng te pawh hi Mizo te hian hnathawh hi zak lo ila kan rama sum tam tak hi a cham vang thei dawn a, chuvang chuan kan ram dinhmun pawh hi ai pawhin a tha fe zawk ang. E mama i lo haw ta maw? I chau em? Chau lo ve. Tlangval pumpa tan han chauhna tham ni hleinem. Vawiinah eng ber nge in thawh a? Vawiin chu slab te kan chhung a, rora te kan thiar a. Nu hei vawiin chu hlawh te kan rawn la a. E a va lawmawm ve. Tikhan lo kawl tha la. Sawma pakhat kan pek bakah a bang chu college admission tih leh nan hmang ila ka tia eng nge ngaihdan? A tha ngawt ang chu hei i hlawh hnem alawm. I pa sawhthing hralhna man te nen i thawhhlawh te nen Pathian ramah kan peng a, tum dang zawng aia kan pek that tum te pawh ni ve hialin ka hria a dawn a na. Ka lawmawm dawn ve. Anih chuan ka va inbual phawt ange. Aw a ni leh aw. E hei i pa pawh lo haw lo. Mam pa i chau em? Chau han lo ve. Ah nei leh nei lovin hlawh fa te kan han la a, kan sawh thing chawp. Kan tang deuh hlek a, kar leh lamah hian a lei tur vai an lo kal dawn a. Tunlai a ret that lai te hi ni em ni? Tha bawk e, a hmunah kezia cheng 16. A nia, Quintal za te chu Pathian khawngaihna zarah thar thei turah ka inngai a. Chumi a nih chuan a sum zawng a chhut phei chuan nuaih khat leh sing ruk vel lai a nih hmel e. Hepa kan van hausa dawn em em, motor lei ve ngei ngei ang u aw, khi kan kawm chak pu ringa te motor ang khi. Mami thin hi a, mi in luah a khawsa mai mai kan nih hi. Pu Ringa te chu sorkar hnathawk officer lian an nia, an duh duh an lei thei alawm. Pathian khawngaihna zarah tuna kan duhthusam ang te kha kan hmu ve ta nih pawhin sawma pakhat Pathian ramah kan peng a, a bak chu in unaua lehkha in zir zel na tan te kan hmang dawn a thil pawimawh ah tichuan in zir puitlin hunah hna te in la thawk ve ang a. Chutih hunah chuan motor te chu kan la lei ve em em ang. Ni e Mami, i pa sawi kha a dik chiah a ni. Hrehawm tuar hmasa te hi an ding chhuak duh chawk a ni. Chuvangin nang pawh doctor nih i tum hi theih tawpin han bei la, han zir chang chang la. I pa nen in zirna atana tul leh mamawh te hi chu harsa chung chung pawhin kan ngaihtuah zel dawn alawm. Nia, doctor zir hi chu ka tet te atanga ka lo tum tawh ania, zir chhuak thei ngei tura tha in pass ka tum alawm. Ni e, tumna awm chuan kawng a awm an tih kha in unau hian in zirna kawngah in hre reng dawn nia. Nu, khawngaih ka pa hi. A lo la haw lo. A mak chen chen thin bik ngawt mai, mi pawh hma tak takin an haw a, tumah in sawisel chuang der si lo a. Ni chiah, zan inkhawm duh phei chuan kan tlai thin lutuk a, thiante min fiam nan tak an hmang a, hrehawm. I pa hi chu hna hi duh khawp a, office ban hma haw te hi duh tlat thin lo va, chutia inril a ṭam a inkhawm te in duh bawk si chuan. Chhung inkhawm pawh nei lovin chaw ei chu siam mai la. I khai, in ril a ṭam tawh a ni maw? Min lo nghah hman lo danah. Nia, hei an ril a ṭam tawh a, bakah zan inkhawm ten duh bawk sia, kan lo nghak lo mai che ni. Rosie i pa thleng tur han la rawh, han ti ve nghal mai rawh se. Lo siam ru, ka in dah tel ange. Nge kan hmeh dawn a? E sa deuh ngat le, bai tui deuh deuh te hi kan hmeh. Ka tram tawh nasa ania. E pa taka, bike hi min lo lei ve teh a. Thiante ho zawng zawng pawn an nei vek tawh, class kalna an keng sup sup a, keng lo bik nih chu nuam lo teh mai ni aw. Dik chiah a pa lei sak ve ru, tunlai chhanah tlangval bike leh lo te chu ṭhing tlat. I u chu i va ṭan ve a, in ṭan dun danah duh in nei ve ve tih ka hrethiam mai. Nia, Scoopy. Ni e, tha tak hian awm ula lei pawh kan la lei ang chu. Hei rawngbâwl te chhungkua te kan nia, min muah mawi taka nun tum tur a nia, sual phah nana hman loh ah kan ti ang chu. Thla tharah kan lei dawn nia. Taka, Zain chu Kristian chhungkaw committee kan nei dawn kha mawle, ka lo mang hil tep alawm mawle. A ni tak maw? Ka pu chibai. Aw chibai, enge ni ta? Aw lo lo thu rawh khai. A, ka bill hi a chhuak har tawh riau mai a, ka rawn ngaihven deuh a. A, a rinaiin thil tih hi a harsa khawp mai a, engtinge maw ni dawn tak le aw? Tunlai hi kan harsa riau mai a, pawisa kan tla cham a, a tih chhuah dan te hi min lo ngaihtuah sak la kan va duh ve maw le. Hei te hi a hmingin kan peng cheng a, a min lo ngaihtuah ran sak hram la kan va duh ve maw le. A ngawi teh, hetiang hi chu a ngai lo, hei a ti ngai lo. A, a ni viau a, in mamawh hauh lo na anga khawngaihin hei te hi min lak sak la, a a tih chhuah dan min lo ngaihtuah ran sak la, kan lawm khawp ang. Chutia i tih tlat si chuan a ngai lo asin aw. Kan khawsak te pawh buai mai dawnin a lang a, chuvangin kutah kan innghat tak meuh meuh a ni. A, a nih chuan ka haw mai nge khawngaihin min lo tihchhuah sak dawn nia. Aw, a ni le. Aw, tihchhuah ran dan te pawh kan lo ngaihtuah dawn nia. A le lam awm khawp ang. Mate leh chu TV lo vel nasa ve. Lo haw ta lo Mate pa i ha em? I chau em? A chau lutuk lo ve. Nge ei te in peih dawn tawh em? Ril a chang deuh ang reng riau mai a. Mate khan a bawl a peih chet tawh ang, han thu hahchawl ve phawt la. E tak a na Mate nu hei. Vawiin chu thil tha deuh ka rawn hawn che asin. Nge ni? Han en teh ma. Eng thil tha deuh nge maw ni le? Oi Matei pa hi! Oi Matei pa hi chu awi van ti lawmawm thin. Ka mamawh lai hria nih hi khawi mi nge? Eng te i rawn neih nge? Tunlai chuan mite hian lawmman an dawng thin angin kei pawhin lawmman ka rawn dawng ve nih kha. E khai Matei pa chu I ti lawmawm ngawt mai ka mamawh lai i hria nih hi a tam em em leh nghal a hei. Cheng sing nga lai ni lawm i. Aw ni e, a lawmawm tak zet a sin. Kei ka peih dawn nia. Aw aw a ni maw. Ui ka pa hlawh i rawn la mi a van tam em em. La lo ve, a tunlai chuan hei miten lawmman thil pek han dawng thin a, chutiang bawk chuan ka rawn dawng ve nih hi. Eng lo man maw pa? Ni tinin office i kal thin a maw ka tia, intihsiakna i lo tel reng a mi a, i van sawi lo em em, eng tihsiakna nge i lo tel a? Aw, i va han hrethiam lo tak em aw. Tunlai te chuan miin lawmthu sawi nan thil pek an pe thin a, chutiang chuan kei pawh thil pek ka rawn dawng ve a nih hi. Chuti chu kha pawisa kha i hlawh ni lovin miten thamna an pek che tihna a ni maw? Tham nai tia lo, la ngaih awm ang. I va sak lo em em ve ka chawm hlawm mai ni lo ami? Tun hnuah chuan ka hriat ah khatiang khan vawi khat mah sawi leh ta suh. I hria em? Mama pa in beng dai deuh teh. Mate hi chu rilru hi tha lutuk a, thil hi a hrethiam thin lo alawm, sawi awm leh awm loh te hi hre thin lo va, nakinah keiman tha deuhin ka lo hrilhfiah dawn Khawngaih alawm. kan Lalrinzuala pawh hi a awm a. A thian te inah games ka la dawn atia nih kha. A leng zawt zawt reng ringawt mai a, drugs te hi ka addict e te ti leh nghal. Khawngaih kan Lalchhandami pawh hi a awm. Class a kal a nih chuanin Ban a hun tawh a lo hawn a hun tawh. Lo haw hlawm teh se kan hlap teh ang. Larinchuan, Khawngaih kal. Chutah ka thiante inah games an khel a, ka rawn lang nghal a. Dawt sawi suh, games hi khel lo, damdawi zawk a ni kha. Lo kal hnai teh. A kan hmeng teh ang che kha tinge ni? Ka pa dawt ka sawi lo niang. Dawt ka sawi lo te la ti leh nghal. Khawmaw lo tawlh hnai teh khan check teh ang che. Hei hi maw dawt sawi lo. I zak lo ami? Va mu rawh. Zaina chawi nghei anga damdawi i ti leh ka hria anih chuan i ngal ka kawng tliak ang. Ni ngawt mai, Matei pa, keini chhungkua hi sum leh paiah chuan kan harsa hauh lo va, marawh chu Pathian biak hona chhungkua, Pathian biak hona chhung inkhawm hi kan nei ngai reng reng lo mai a. Pathian ram lah hi kan pe ngai re re bawk si lo a, buhfai tham lah hi a rawn khawntu piang mai hi i lo hrawk hrep zel mai bawk sia. Mi min ngaihdan tur te pawh hi ngaihtuah hian rilru hi nuam lo khawp asin. Mate nu, mi ngaihdanah eng ati ngei buai? Mi ngaihdanah hian buai suh. Chhungkua pa ber ka nia, ka thu hi zawm mai tur a ni. Chhung inkhawm a tulna ka hre lo. Nangmahniin tawngtai ula tawk mai alawm. Pathian ram thil pek in ti Pastor te nawm chenna mai mai. Heng ai te chuan mi rethei te hnenah pi vek ila tha zawk alawm. Engpawh ni se kan chhungkua hian Kristian lo kan awm em mi? Tun hnuah ka hriat ah Sawi leh tawh reng reng sawng chu khawnge kan la rinzual a pawi awm leh pek tak lo haw teh se a ngal ka khawng kiak tawh ang. Hello Aw ni e la rinzual a a accident a khawiah maw a na em hospital ah maw. Awle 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 kan lo kal nghal ange awle chhiar awm a mai accident a ni. Enge mask nuar hun e Mama. Mam, ka chu i hria em? Enge awm Mama, i harh em? In chhang rawh, i tha em? Aw, Puite enge ni? Enge, engtin nge i awm? Ka pa kalna tur hi ka va hreh tak em. Min thu te kha lo awi deuh ila tha tur. Mama! Mama! Enga tinge? Min chhang rawh. Mama! Enga tinge ti awm a? Enga tinge ti awm tak mai? Mama min chhang rawh. Enga tinge tiang i awm? Ui ka duh lo. Mama! Min chhang rawh. Enga tinge heti awm? Ui ka duh lo. Awle, hei kan chhungkuain Pathian khawngaihna kan dawng a, van neih thlak deuh maiin Mami pawh tum ang ngeiin doctor zir thei turin zirlai lo pass ta der mai a, a lawmawm hle a. Phaiah doctor zirin i kal dawn a ni a, Thu tam tak chah tur che ka nei lova ka chah duh ber che erawh chu englai pawh Pathian hre reng turin ka chah duh che a. Tin Mama pawh i tum ang ngeiin Civil Service a inziak tling turin theihtawp chhuah la tan la langin ka sawi fo thin ang khan tumna a awm chuan kawng a awm an tih thin kha. Ni e, i pa sawi kha a dik chiah a ni. Tin Pathian khawngaih a kan dawn hi kan theihnghilh loh a tha. A Pathian hi keini chhungkaw tan hian chuan a hlu bik emaw tih mai tur a nia. Kan sawhthing pawh kan beisei aia tam daih Pathianin min thar tir a. Nangnia tete pahnih pawh hian inrilruin Pathian hre reng ulangin a sum zawng chuan cheng hnuai hnih ngawt kan lei chhuak a. Pathian ramah sawma pakhat cheng sing hnih kan han dah thei dawn a hei. Keini chhungkuain Vawi khata kan pekah chuan kan pek tam ber tum a ni awm e. Chuvangin Pathian malsawmna nasa tak kan dawn avang hian lawmthu sawi kan va nasa em em a. Mimala tawngtaina hmang lovin kan zain Pathian hnenah lawmthu sawi tawngtai rualna i nei ang u, i tawngtai rual ang u. Dami, khawnge kal daih a, class i kal dawn lo mi? Kal dawn ka insiam dawn chiah, kal nghal ni mai. Dami hi tunlai awm dan hi a dik lo riau mai. I class kal ve te lah hi chama nen bike in in inphur kual mai mai zel a. Awi awm lo e mai a, min awm lutuk i duh leh ka thian te pawh zawt la. Min bum chu tum duh lo la ni mai, chama nen a in chanchin zawng zawng hi ka hre chiang lutuk. Min awm. Ka nau i nia i thatna tur ka duh vang a nih hi. Min awm. Min awm te chu ti khang lang lo la ni mai. Aw hello. Aw hei ka la nghah reng che ni tlai tawh rawn hmuh rawh. Aw ka lo thleng nghal ni mai. Chang maw pawh ka ni maw class kal tawh ngei ngei ang che. Lo thu ru, enge in duh ve teh mial a? Khawnge ngaihte i nu te an awm na nge? Ka pa chu office a la bang lo a, ka nu pawh bazar ah a chhuah lawk a, an lo haw ve leh tep tawh ang. Enge in duh ve teh mial a? Hei Bible Society Collector te kan nia. Member te ni ve tawh em Bible Society ah hian tih te kan rawn ngai chang a, i nu te i pa te lo awm se han inkawm ila tha tur a nia. Ni e ngaihte, Bible Society hi rawngbawlna pawimawh tak a ni a, Kristian chhungkua, mahni chhungkua a kan rawngbawlna theih ve a ni a, chuvang chuan member pakhat tal chu in ni ve ang chu tiraw? Chuti ni maw nia en kan chhungkuaah hianin Ka pa hian Pathian lam hi vawi duh ngai lova ka nu nen hian kan tawngtai sak thin a. Bible Society ah chuan member nih tir ve ila a thinlung chak tak te pawh hi hnem phah ve thei ang a. Member nih nan che engzah nge ngai a? Hei life member tur hian za nga ngai a. Patron member a nih loh chuan i patron tur hian che sangkhat a ngai a. Mahse life member tel a nih loh chuan zanga hian tan phawt mai la thang. A va lawmawm dawn ve, i pa chuan Pathian malsawmna a dawn ngei kan ring a. Tunlai chu hei hemi Bible Society rawngbawlna hian i Zoram pumah hian hma kan sawn a, chu mai bakah I chhungkua harsatna nei te, dam lo te leh eng emaw harsatna nei te tan hian Pathianin a hmang nasa khawp mai a, chuvangin i inchhungkaw tan pawh malsawmna a nih ngei kan ring a ni, a lawmawm hle mai. Certificate kan pe nghal ang che nga tichuan hei i receipt te pawh kan han ziak nghal ang e aw. Chuti chu ka pocket money atanga ka dah kawl pawisa cheng eng emaw zat chu ka nei ve a. Ka pa chu life member nih tir ve ngei ila tha ang a, ka zuk la lawk ange aw. Van lo em em ve aw Pathian in malsawm che rawh se. Cui kham thingpui hang ti in ang hmiang. In ang hmiang. Mate nu, keini nupa tluka van nei hi chuan vang ngawt ang tiraw? Ni e. Tunlaiah sualna te nasat tawh tehlul nen kan fate hi chu Kohhranah leh K3P ah te Kul a taiah te an inhmang a, a hei K3P ah pawh ni se theih tawk an chhuah a, fate an nin avang vangin ka chhuang thin khawp asin. Nia, kei pawh ka chhuang thin khawp asin. Mi bulah te hian an chanchin te ka sawi cham chi a. Taka Mate pa Rosie pawh hei College te pawh lo kal ve dawn ta a, amah hi chuanin phaia kal te pawh hi chak ve khawp asin. Engtin nge maw ni dawn nih nge maw i ngaihdan reng le? Chutia mahna chak te chuan a kal veng a ni mai lawm. Saw, Pu Rama fanu Chhani pawh saw Doctor zir turin a kal dawn an tia. E, a ni maw? Ni saw kut hnathawk mah ni se, an fate sawn fel riau a ni. Nakinah chuan mi ropui tak an la nih ka la ring a. E, Mate lo thu teh, hei i pa nen i chanchin te kan lo sawi asin. Mami, i dun phai leh khajuri chak thu te min lo hrilh a, i awm tak tak peih dawn em ni? Nia, ka thian deuh pawhin an tum a, in phal chuan ka chak khawp mai. Chutia i chak tak tak te chuan i tih awm dan te kan ngaihtuah dawn nia. Amaherawhchu thil pakhat i hriat reng tur a awm. Heng lai nula fel tak tak te ang te hi phai an rawn zuam hian an zia dang leh daih thin a. Nang pawh i zuam chuan lungchang mawi takin i zuam ang a. Hmeichhe tan phei chuan hmingchhiat hi a awl khawp mai a. Vawi khat hmingchhiat tawh chuan dam chhung hian ser a awm thin a. I zuam ve nih pawhin mawi taka zuam i tum dawn nia aw. Mate te chu chutiangin a awm lovang, a fel alawm. Kan hmuh phak lovah awm mah se langin a ngaihtuah awm lovang. A ni lo ami Mate? Hui ha, a lum hle mai, lum ti ve. Lum tak. Hei chu khua duai em alawm le. Tidei la thiannu hi tunlai i hmel hlim lo riau mai a. Nangmah hian awm ti nuam lo tu deuh a awm em mawn le? Nia, an bulah chuan sawi ta tawp mai ila, ka nau boral hnu chang khan ka rilruah hian a awm reng thin a, a thih dan lah kha ti teh thut lutuk a, han insiam thatna hun leh Pathian lam han hmuihna hun kha nei bawk si lo va, a thlarau chan tur ka ngaihtuah hi chuan zan mut pawi har ka ti thin. Bakah. Sawi ta zel ila kan chhungkua hi mi min hmuh danah chuan chhungkaw pangngai deuh ang chuan min hmu a mahse kan chhungkua chu ka chhungkaw hrehawm hi awm pawh ka ring lo ve chu. Ka pa lah hian chhung inkhawm Pathian ram thil pek tih vel hi tul a ti lo a, tlaiah office banah zu rui chungin lo haw a, kum kawina tur leh sawisel tur a rawn leng a thinrimna tur ringawt hi zawng bawk sia. A hrehawm ka ti thei lutuk. Tlangpui hi chuanin thih daih mai te hi ka duh thin. E, chutiangin an ngaihtuah ngai reng reng lo. Hetianga harsatna a lo thlen chang pawh hian harsatna chu lo hmachhawn a, huaisen taka lo do let hi kan tih tur a nia. Hei te chu ringtu kan nihna angin chu chu kan hmachhawn ngam tur a nia. Chuvang chuanin. Keimahni pawh Pathianah ka inngah deuh deuh a pawimawh a, eng harsatna pawh tawk thei turin nang pawh in buatsaih la. Chutiang zawng chuan ngaihtuah chu lo ngaihtuah tawh lo la tha ang a. Nia, nang pawh min lo tawngtai pui ve thin anga ka lawm. Nia, teh reng mai, ka lo tawngtai pui reng dawn chauh lawm. Inchhungkua leh nangmah tan ka lo tawngtai thin anga. E, ti daih la, zain chu ka inkhawm dawn mi niang. Tiraw, ka rawn sawm phei ang che. Nia, min lo sawm phei ngei ngei dawn nia. Upui hi tunlai hi van reh em em, van lo leng ngai lo hi tih thin a. Nia, tunlai chu kan buai deuh a, ka vang ve mai mai ni. Nang class te i kal tha em? Umm, kal tha e. E Puia, Mami rawn sawm a ni maw? I van fel em em ve. Aw nia, hei zan in chu inkhawm ila kan tia. Ka lai inkhawm zan te nia. Nia, han inkhawm rawh u. Tunlai eng i thawh thin? Tunlai chu kan buai deuh a, huan lamah ka nu leh pa ka puih bakah hun remchangah ka inhlawh ve thin a. A ni maw? Mate pawh hi inpeih dawn tawh lawm a ni le. Ka inpeih e, ka lo kal. Ka inpeih chu ni mai e, kan kal nghal mai dawn ni. Ka rawh Demi, tuikhawm ve la. A, zanin chu ka inkhawm lo phawt mai ang, min lo inkhawm kem mai rawh u. A nih nu kan kal mai dawn aw. Awle, nih leh u aw. Sawi loh theih loh thil sawi hrehawm deuh mai ka nei a. Eng thil sawi hrehawm deuh maw? Nau ka pai a. Nau ka pai a? I va han zak thei lo tak. Tu fa nge vawi pai a? Zirlai chawm hlawm mai in i inthen ang e. A enga mah hma hian naupang hi ti vak vak thin teh suh. Tha taka sawi theih te pawh nia lo mawle. Damte tu fa mui pai a. Chama. Chama. Pu Zuia intikohhran mi tak fapa chu maw? Pa te zara nuamsa taka khawsa zirlai satliah ve mai. Innei ta pawh ni ula eng nge mai nei ang le? Ka va han ngaisang lo teh Pa a va vak em. thin a che a, i ti lutuk thin em mai naupang hi enga mama in rin vak vak teh suh, insum deuh teh. Heti hian ti duam duam chiah suh, hei vang hi hi kan faten sawn an pai an thiat zawh vek ni. Nangmah vek hi a ni a bul. Khatiangin thil chhia piang hi min puh teh suh khai. Nangmah hi in en ve deuh teh hetiang rui chhur reng hian i awm a, engtin nge i fate an that ang? Hetiang chuan hei inchhung in awm pawh ka awm peih tawh hrep lo ve a. E e e, chuti te ti leh nghal i peih lo anu, chhuak rawh. Umm, ka chhuak ang, ka chhuak em em ang. Lalchhandam, nang pawh chhuak nghal rawh. Ka chhuak khawp ang. Ten awm lutuk. Tiang te chu awm peih chi pawh a mi lo, ka rawh dam te insiam ang. Thingpui te i rawn inkawi dawn lo mi? Ngaw rawh zan en chu ka rawn in loh zan ni mai rawh se. MCS exam kha bei ve ka tum a, lehkha chhiar tur ka ngah lutuk a, ka mang tha zawk mai ang che. E ni maw nia, i tih tlat chuan a nih leh mang tha mai aw. Umm a nih mang tha le. Ka pa chu nangmah chu in lo awm, hei ka nu te an mu tawh a mi? La ngaihawm, nui nei tawh lo. Enga? I ngei sawi awmzia chu ka pa. I nu chu haw ta a nih kha. Nang lei bialpa pui leh thei nen pawh khan zui ve nghal ang chu aw, i hria maw? Ka pa, Puii chungchang chu tia sawi tel kher angai mi? Nia, Puii te chu rethei te chu an rethei ngei a, mahse ani ang thu ka tlangval fel leh Pathian chu awihin vang khawp asin. Engtik ni emaw chuan ka pasal ala nih ngei pawh ka ring asin. E, chutiang te chuan min la chhang ngam leh nghal. Nang nu kha thlawk chhuak nghal rawh. Ka mit hmuh phak ah hian rawn rin lan tawh reng reng suang che. I hria maw? Kal rawh. Ka pa, i e, ka kal ang. Mahse ka pa ka pai nia. Ka pa i ni vek dawn a, dang lo chu pa dang ka nei dawn lo va. Ka theih tawpin i ta ka lo tawngtai thin ang. Aw, kal la tawk mai, kal rawh. Leh ka pa, a tha aw. Ka tling, ka tling! Ka ka tling! Ka pa ka tling, ka tling, ka tling! Engah chuan maw? MCS ah, MCS ah. Mama i ti der a ni lo maw? Ai tun lawk khan a chhuak a, ka thiante min rawn hrilh a. Tak tak maw? A van lawmawm em em, Mama nu! Mam, Mami lo kal teuh hei, Mama rawn tling a nih hi. Oi, tak tak maw? Lalpan kha ropui hi a tihsak leh tawh a nih hi, a van lawmawm em em, han chibai ro Mami, han chibai ro. Pathian malsawmna kan va han dawng ropui em keini. A lawmawm hle mai. Engtin maw? Mam an sawn a thlak maw? Nia, a zia lo tak a ni. Amah phei chuan min hrilh ngam lova, vawiinah a thian pasawma lo leng a, min hrilh a ka hre ve chauh alawm. A va mak dawn ve aw, Kohhran leh KTP ah te tha takin a inhmang emaw tihna ka lai. Chutia nih te chuan Kohhran leh khawtlangah te pawh kan inhmang ngam tawh nang. Nia, Chamte hi tunlai chu zia te hi a dang riau a, inkhawm te lah hi thlah dah sawt khawp a, a thian kawm duh zawng te lah hi inkhawm ngai lo mi hlir an ni a, a zan leng lo haw te lah hi rui eng emaw nei tlat hian ka hre thin a, ka ngaihthat loh ruk na hi rei tawh riau asin. Chutiang a ngaihthat lohna chu ka lo nei ngai hauh lo va, Tha takin an awm thin emaw ka ti a. E taka, vawiinah Delhi lam atangin i lehkha a lo thleng tak asin. Ka theihnghilh dawn alawm khaw nge ka la ang e aw. Enge ta? Rosie chungchanga Mizo Delhi Mizo Welfare Association ten lehkha min rawn thawn na a nih hi. Delhi Mizo hnam timualpho zawnga khawsak avangin in fanu hi rawn la chhuak vat ro an tih na a nih hi. Ui, a va han zah thlak leh zel em. Mati chu chutiangin a awm ang chu tih ngaihna reng reng ka hre lo. Fel takin a awm ang a, lehkha a zu zir ang chu tihna ka laiin nuam tawl mai mai ni maw lo zu awm le? Aw, Kohhranah te kul a tain kan inhmang ve a, a va zahthlak ngai ve le, rawngbawlpui te hmel pawh kan hmu ngam tawh dawn em mi? Hey, Lalruchang, hetah hian lo thu teh. Zuin a ni maw? Zu rim te inam leh nghal. Lo le le, hri dai grep in min pe a hei ti chen em lo. Do sawi suh. Hei hmelah pawh lang reng alawm. I nu nen hian min ti zak te sin. Kohhran leh KPP ah ka inhma ngei tia. Sawngte i thlak a ni maw leh nghal a? I zak em? Zak khawp mai. I nau lah ni se hnam dang zingah zahpui awm khawp a khawsak avangin rawn hruai haw vat ro an ti a, nang lah heti mai mai. Va mu rawh, naktuk zinga i rui reh hunah kan la sawi ang. Va mu rawh! Aw, chhungkaw bul han tan tha leh khan chak teh lul em? Chhungkaw aiin sum ka ngai pawimawh. Sum tam tak nei a, in ropui tak neih te i hlim nau ka ti a. Dik lo tak leh fel lo takin sum te kan lo duh. Ka va inchhir teh lul em? Aw, heng zawng zawng te keimah vang vek a ni, keimah thiam lo a ni. Tingaihna lah ka hre si lo va. Khawnge Pastor ka va pan chawp mai teh ang. E, pu chhunga chu awm maw? E awm e, ka rawh lo thu rawh. Thang chu eng nge duh ve tak nia? A, eng ni lo ve. A, han sawi ta vek ilangin a i tanpui hi i ka ngai a ni. Hei a hmingin sorkarah te officer hna te kan lo thawk ve a. Kan hlawh bakah hian sum khawi khawi atangin emaw te kan lo la lut ve a. I chung sum dik lo taka kan lak luh te chu i min tihlimtu tur emaw kan tih laiin I min tihhlim loh zia chu nang pawh min hriatpui tui nia. Tichuan hmanni lawkah khan ka fapa accident in a boral a, tichuan kan nu nen kan han inthen leh a. Heng zawng zawng hi keimah mawhphurh vek a nia. Hrehawm ka ti a, chhungkua a bul han tan that leh ka chak a. Chuvang chuanin zah pawh dawn lovin a min tanpui thei mahna tiin ka rawn pan tawp mai che a ni. A ni tak chu. A ni khawp asin Pu Thang hei chhungkua hi sum leh paia te kan harsat lo va, hriselna leh bawrhsawmna ten min bawh loh lai hi chuan Pathian hriat lo mai hi a awl khawp mai a. Amaherawh chu kan harsatna leh manganna kan han tawh tak tak chuan Pathianah bawk kan lu lut leh lo thei lo thin a. Chuta harsatna leh manganna sutkianna tha ber chu Pathian hnena tluk luh hi a ni a. Kan Pathian thu chuan i awm dan tur chu Lalpa chungah a nghat la, amah chu ring la, amahna ti vek ang te pawh a lo ti a. Chuvang chuan tuna insawi tak harsatna zawng zawng leh lungngaihna zawng zawng kha Pathian hnenah tluk luhpui la, chuan anin i phurit zawng zawng chu a lo chhuak dawn che a ni. Tawngtai te hi duh em? E, a rem phawt te chuanin duh teh lul mai. Pathian hma kan han tawngtai dawn em ni? Aw, a lo awm khawp mai. E, ka zang khawp mai a, ka rilru hahna zawng zawng pawh a dam ta huai mai, ka van lawm tehlul em. A lawmawm hle mai, Pathian hi chuan in amah zawng tur chu engtik lai mai a hnar ngai lo tih hre reng dawn nia. Titeh, mi thar i ni tawh bawk a, in nu te pawh Zuk koh haw te pawh tum ila mawle. Nia, chutia in sawi takah chuan kan rawt ngam lo deuh hlek a. A chhungkaw han inhruai khawm leh te chu ka duh ber a nia lo mawle. Ngaihte, i pa te hi an chanchin te in hre ngai em? An dam bawk ang chu maw? Mahni deuh khan a dam lo kha a tha vak lo khan tih deuh a mahse tun chuan a tha leh deuh tur a ni awm e. A lo awm a nih chu. A nun te insiam tha in nangni te pawh hi rawn lam ve leh che u se langin heti ringawt a awm chu a tu lam ve ve tan pawh hian tha ka ti lo khawp mai. Ni e, ka tawngtainaah chuan ka hre reng thin a, engtik awm chuan a la rawn inhmuchhuak ve mahna. Bible Society te pawh member ka life member ka nih tir ve a. Inawm maw? Aw awm e, lo leng rawh u, e khai ngaihte pa te lah ni reng mai, eng nge in duh a, lo leng rawh u, leng thu rawh u. Mate, In lo dam maw? Khawnge i nu te hi? Aw dam e. Chaw ka lak awmah a awm aniang a, ka va ko ang aw. Aw va ko rawh khai. Nu! Pa pawh lo kal. E, eng in rawn tih dawn a? A, mate nuam lo thu ve phawt mai teh. Mate nu, Pathian khawngaihna zarah nun thar ka nei ve tawh asin. Min ngaidam bula tichuan hei tunah pawh hian zah pawh dawn lovin kan lo kal a, min ngaidam ang chu aw. Pathian hmingin chhungkua tharin din leh ila hlim takin kan awm tawh dawn nia. In lo leng a ni maw? Pa lo thu ve rawh. Ngaihtei pa leh Pastor te an lo leng a. Nia hei tukin chu kan rawn hlim khawp mai a, hei Pu Thanga hi a nun hlui zawng zawng te sima nun thar nei duhin ka hnenah a lo kal a, tilai kan rawn chhuk hma lawk khan quarter ah Pathian hnena inhlan dunna te kan rawn nei tawh a, kan hlim khawp mai a, tin chhungkua heti nuaia awm dar reng mai hi kei pawn tha ka tih lo zawng a nia. Tin amah Pu Thanga pawh hian tha lo ti ve a lo duh ve a, rei pawh rial loin kan rawn liam tha ta vat mai a ni. Nen china Pu Thanga han sawi ang khan in pa hi mi thar a ni tawh a, a nun zawng zawng hi Pathian hnenah a hlan tawh sin. Mate. Ka van lawm em em pa ka tawngtaina chhanin a awm ni chu ui ka pa ka lawm. Nia a lawm awm lutuk. Ka pa i piang thar tawh maw? Piang thar tawh e mate. Ui ka van lawm. A lawm awm ti rawh. A va han lawm awm ve aw Mate pa chibai. E chibai e. Mate te unau chuanin pathar an nei ta che ni chu e kan pastor pawh chibai. In chibai ang u. In chibai ang u e va lawm awm ve aw. Lawm awm tak tak ani. Pa pathar kan nei nia. Pastor pawh. Amen. Ai. Tin ten kan awm thei tawng chu. Eh. A lawm awm em mai a. Eh, hei buai lang han chhungkua thil lo thleng hi. Chuvangin Pathian hnenah rawn thusawiin tawngtai ang u. Ka u tunlai hi Upui nen hian in break deuh ni lo maw? Van lo leng khat ve. Ka hre lo, an lo leng lo ve ve mai nia. Lenna tur tha deuh dang te hria pawh ni mahna. Lut rawh. E hmel hmel chhe sawi chu ko ai hmai tak tak ni hi le ka tan a hmel tha ka ti na ni kha. Enge min lo sawi vi a. Upui hi tunlai lo leng ngai lo hmai nei tang phei chuan ka rawn leng duh lo sawt reuh in ka hria. Ah i duh lo ve a chutia mi. I rawn leng khat em alawm. Ah kar hmasa atangin ka hna ka zawm ve a kan buai deuh lo mawle tunlai chu. Reng reng khawnge i nu leh pa te hi an va reh teh diak ve a khawnge an kal a. Nia, ka pu te te chhung lunglei tangin an rawn zin a, ka pu tlawh turin an va leng phei ve lawk a nih kha. E, kawng to nih tak chu a. Pui, thingpui kan hmu ang che aw. A, dang hi a fel thin em. Ka ui duh ve em, thingpui. Aw, a hangin aw. Puia. Enge sawi rawh. Sawi hmasa rawh nangmah. Sawi hmasa la. Nangmah sawi hmasa rawh. Nia chuti ni chuan kan sawi tawp mai a. Ngaihte Pathian khawngaihna zarah sawrkar hna te ka lo thawk ve ta bawk a. Nupui neih hun ka lo ni ve ta. Nang hi hman atanga ka hmangaih leh duh ber i nia. I ngaihdan hi hriat ka chak lutuk a, chu chu enge i ngaihdan ka zawt ka rawn zawt tawp mai a ni. Nia, kei pawn ka duhin ka hmangaih em em che alawm. Chuti nih chuan ka van lawm kei pawh chu chutia min hnar lo nih chuan palai te hi rawn tir thut mai la a rem ange. Rawn tir thin la, chhungte lamah chuan a rem lohna em em tur a awm ka ring hran lo. Mahni ah pawh ka pa in nang chu i duh leh hmangaih ber lo chu pasal ei nei lo ang min tia, nangmah hi tih chhan dat in ka hria. Ka awi lo e a, chuti leh chuan palai te ka rawn tir anga zah luat ah lu te a chhuk em lo chu maw? Chuan palai chu ka rawn tir ang aw. Mama chu i thlak zung zung zel a. LPS khan ti teh news an puang. Maw? Aw, bus accident te tiin ka hria ania. Hei a. Ui thingpui kan in dawn a. Kha mama. Fel ve. Awle hei, kan chhungkua pawh inchhiatna tam tak kan tawh hnuah in unau pawhin kemah te in han lut a, Pathian thlarauah te hlimna thar te in rawn chang a, min ti lawm hle a ni. Chuan Pathian chakna rinchhanin ke kan pen tawh ang a, Kristian chhungkua tak tak din turin Ṭan kan la tlang tawh dawn nia aw. Ni e, i pa sawi ang chuan kan phak ang tawk chheuh a, nasa leh zual zawkin rawngbâwl kan tum tawh ang a. Mama te unau pawh inthlahrung chuang hauh lovin KTP ah te in inhmang leh dawn nia. Awle hei Mama pawh Kohhranin an thununna che a lo zo ta bawk a, Daminu leh pa hnenah te pawh palai tir ila tha in ka hria eng ei ngaih ve dan le. Nia, in phal phawt azung keiah chuan remlohna a awm hlei ne. Umm, Mama hi zak lo e, pa in ni ve dawn ringawt a nia. Chak ve va ni a. Chak hlawl lo ve a. Tak tak ena, hei karah fate a lo piang mai dawn a, naupang fahrah awm hi tha ka ti lova, rem kan tih tlan chuan a rang thei ang ber a, palai te tira insawi rem mai hi tha in ka hria, enge tha kan ti tlang em? Tih te chuan tha ni mai lo awm, enge nu nang i ngaih ve dan? Ni e, tha e, a mo hmel hmuh te pawh chak awm tawh lo mawle. Pathian malsawmna nasa tak kan dawng kan chhungkua hian kan fapa Mama Lalropuia'n a tum ang ngeiin Pathian khawngaihna avangin MCS tha takin a rawn tling a, chu bakah a kawppui tur awm mi mi tha tak Pathianin a pe bawk a, chu chu nupui neih zai te pawh an rel ve dawn a nia. Tin, hei kan fanu Mami Lalchhanchhuahin MBBS tha takin a rawn pass bawk a, chungte avang chuan Pathian hnenah lawmthu sawina leh Molawmna ni pah fawmin he hun hi hlim taka hman tum ilangin kan ti a. Matei pa, Matei te inneih ni kha ropui tiraw? Ni ngawt mai, ropui khawp Mi han tam zia te kha enteh, kan keini nupa hian kan phu lo ka tia sin. Ni teh reng mai. A mi khan min han hlutpui em em khawp a. A ram leh felna zawng hmasa ula, chung zawng zawng chu pek belh chhah ang che u tih kha kan chhungkaw en thleng dik ngawtin ka hria sin. A nia sin. Hetia Kristian chhungkua kan han din atang hian Lalpa min pek belh zo zai chhiar pawh kan chhiar seng tawh dawn emawn le tiraw? Ni teh meuh mai, Mate nu. A, hei Matei te unau te pawhin a pasal tha tak tak Kristian chhungkaw dinpui thei tur an han nei ta te hi lawmawm tak zetin ka hria. Kei misual hi lo inhmu chhuak hma phei ni ila chuanin Mama pawh kha tha takin kan enkawl ang a, nupui tha tak Kristian chhungkaw dinpui theih tur te nei ve ang a, chhungkua hlim takin kan awm tur a ni a. Marawh chu Pathian hian kan thatna turin engkim hi a lo rel a nia, kan sawi phak a awm si lo a, tiraw? Ni ngawt mai. Nia, mihring hian tum dan hi kan lo nei ve a. Mahse, kan tum dan hi Pathian tum dan a lo ni si lo, Pathian remruat dan hi lo ni si lo a. Mahse, Matei pa ngawi teh, Kristian chhungkaw din tur hian tlai luat a lo awm loh zia hi kan chhungkua hian lang chiang ngawt mai tiraw? A lo nei hi a ni tak meuh mai, Pathian remruat hi kan lo hre lo a ni e. Ngawi teh, hawh Pathian hnenah lawmthu i sawi teng a, lawmthu sawi tawngtai na i mang dun teh ang. Umm, kan tih tur mak maw ni? Umm, tawngtai ila tha nge?